Vawiinah chuan Doordarshan Kendra hmun hma tlem azawng leh studio a kan chetla lai vel ka rawn ti lang dawn a, khawngaihin min lo thlir sak leh vek dawn nia. Aw hei tunah hianin Doordarshan Friday Live program ka neih hun ania vawiin tlai hi chuan ah insiam sain ka kal avangin vawiinah chuanin tlem te helai hmun hi ih ka rawn ti lang ve dawn a ni DDK hmun hi. Tun hma chuanin kan naupang lai chuan DDK ah Doordarshan bak kha chu en tur kha Mizo channel kha a awm lutuk lo a kan ngaisang thei lutuk a. Khang kan ngaihsan deuh na hmunah khanin heti lai hmunah hianin ih hei ti hian hetiang video la thei te hian kan lo awm ve leh ta reng mai a a nuam reuh a nuam dangdai riau a nih chu chuan khi lampang a chhak lampangah hianin quarter a awm a quarter ah hianin eh an cheng a thawk te ho heti lai thla hi la ni deuh vekin ka hria ka hriat sual loh chuan he lampang thla te pawh hi a tlang hi sang tawl tuk a helai hi amaherawhchu a tlang a san rual hianin internet signal hi chhe thei lutuk a. Umm hi ih ka hnung khu khu nichina ka lak kha a ni ta ih he lampang hi ih Doordarshan an office tak chu a ni ta khulai khuan helai chauh lo hi building dang a la awm bawk ta a chuan keimah chu hei he lampang a chhak lampang hi ti hian ka vlog ka rawn vlog ka rawn ti lang ve zuai zuai a ni chu khi lampangah hianin umm lo an awm eng nge kha quarter ah khan mihring an awm ta a nih chu. Chuan umm program hi 5:30 ah kan ṭan dawn a 5:30 ṭan hma khan ka rawn explore zuai zuai a nih chu. Hei kan hmuh ang hianin office lampang panin kan let leh mek a tuna kan awmna lai hi office pawn lampang a nia a boruak hi nuam em em mai a ni. Saw lai saw a main entrance a nia heti lai hi. Kan lut ang. Tunah hian makeup room lampang panin kan kal mek a, makeup room ah hianin kan innghahkhawm deuh ber thin a. Makeup kan ti mek a tah hian program kan la tan lo deuh a. Hei kan hmuh ang hian chan hun a ni dawn tawh a studio panin kan kal mek a makeup room atang khan studio chhung hi la hmu lo te pawh kha awm thei a nia chuvang chuanin hei tuna kan hmuh lai mek hi Doordarshan Kendra studio chhung a ni a. He studio chhungah hianin thil chi hrang hrang news te leh hei tuna kan program neih tur ang discussion inkawm hona kan tih te leh thil hrang hrang Doordarshan in a program an neih ang chi kha helai hmunah hianin neih thin a ni. Hei tuna kan hmuh mek hi kan pu nia zanina kan inleng te kan mikhual te thla a lak sak a nih hi. En ve zawk zawk ka duh dawn. A englo pawh in lai kha a hman dan tun kum a hman Chan dan nan minute tlem te chiah a awm tawh a, chumi hma chuanin audio te kan han test vel a ni. Ka ngai tlat kha kha. Doordarshan thlirtute chibai vek ule. Tun tum Friday Live ah chuanin kan hma lawk 2025 chapchar kut hmanna lo awm tura kan thupui tur Zo Nunzemawi hawihhawmna tih thupui hmangin inkawm hona hun kan rawn hmang leh dawn a ni. Mizote nunah chuanin chapchar kut hi dan tur tlangpui kha min han hrilh dawn mi niang. E, a lawm awm e. Ni e, hei chapchar kut hi Mizote kut kan neih zinga kut ropui ber leh mitin huap a Khati zawng kha lo ni leh ta phawt sela min lo thlir zel ula video dangah kan inhmu leh vek dawn nia. Bye bye.